SAY ตลังหนุ่มกอ YouTube channel ที่ตัวสงส่งเตทเลกันนลปาอิสุคริสตามินเซไบกันบุกเซวะตูนกันโปรแกรมส่วนมีเดียเซลเรมรวดนั้นหน่วยไอ้ทางวัดส่วนน้องตั้งไม่คมนะคนกันรุ่นในโดนะตูนนาย MPSC in Junior Grade of Mizoram Engineering Service exam อติสวะคัน PhD Department หน่วยกันโกดหลังวัดเซลตั้งใน AE อาลับถาร์หลังวัดวันเลียนะคมนะคนเละเบียงนะคนเตกันรุ่นในโดนั่นนี่ทำมาใส่หลังวัดเวลาจะไปกันบุกเซจะไปเลยเปลี่ยนเลมูนะแต่คัดจูกันสวยตัวเราเมงเจียนห่วงสูงกันลุดทั้งหัลพบเมงelementary stage จังcollege อิโซหุ่นเท่งschool กันนะแต่ college โซนะแต่จังหันบุลหันจันตายละมาใส่อินทุกกันสวยตัว SAY media cell เต็มให้เตียงหุ่นชานบวชใส่ที่อันฝักของกติSAY media cell ตัวจังหวะทุกกันสวยหมดเลยนี่โอ้มาสับเบราจวน elementary จังกันสวยตาKG1 จังclass 8เท่งนี้Merimau school tlang no ma pon ka chuan class 9 na tanga class 12 fi St Paul's Higher Secondary School tlang no ma tho yen ka chok le kom sang ni so pakwa khan chuan BE Bachelor of Engineering hi Coimbatore Institute of Technology Tamil Nadu atangin ka zir chuaka e Tripoli branch electrical and electronics branch kom sang ni so hi pathum khan kan zir chok le alo mo me zona panhina kan han lut lenga he electrical engineering ya hi engineering zero to hianin eng subject nge lak nga ya kha subject kha he HSLC te oma HSSLC te oma eng huna changa lak chho tur nge ti kha han soi chole taila amma sabara chuan engineering zero don chuan class 1 atang hian ka maths mathematics kan zir tan ta class 10 thleng hi chumi chung chuan maths kha tuita ka lo zir ve ko thi angai ka ti class 11 subject tu thlan hun ania chunga chuan maths le physics chu la nge ngai science stream la ngai ti ani chu abik dekin maths le physics hi mani to ka lo tu ve angai engineering se don chuan hi khami isoina enga ka chuanin tui chopa zir chop top chi ani initiative lo nge a han tui chopa zir chop angkha a thei thawin sia mission hi kani nang lawa atira changa mathematics te lo tui sa te po nom ta class 11 chho subject maths level top in zir tui chho te ponom ta kha chu amishing zir hi ya mani hi she che ngai ta kha tiang ko kha chuan a thei ve ve class 10 vela tui vak lo pon class 11 a zir chho a tui thei kha chuan a tha ve ve ka ti maths stream shin kha chu nom ti ve ngai ani chuanin class 12 class 11 atanga science subject la ka in zir chho chan tu ti na kha ani ti na ni ta thlir tu mi puite nei no pangte te ponin lo enang ti kan han ringa chuwang chuanin mathematics le physics kha chu lo tui em ro ti kha engineering ni chuan kan han cha ngal cheu ni ani chuanin engineering hi kuming zange in zira kha in zir hun chung khan semester sang te po a om kan ringa khang in zir chho dana kha han soile taila engineering big hi kumli course ania chuan chumi a chuan first year kan ni first semester le second semester biga hian common subject hi kan neya chung ho chu branch sang khan kan zir veka a than zir lo khan chuan second year kan ni chho tang hian ke mani line big ata kha kan zir chho veka chuan final year a hian kan all deuh leka project te kan nei to wangin chuta chuan final year chho chuan subject pani lek te nei in hun kan bang chho ani chuanin first year in ni kum chuan basic engineering or kha in zir ti na an ni dona clear to mi puite po ina mi puite me pa kha no pangte po ina ni ang chu zir lai te ekan lo hriat thlana tanin first semester an ni chuanin in basic engineering an zero second semester atang khan mani line du thlana kha first year kum top an ni ang chu lovin buat se ve chan chu angai don tho ti na an ni in kan nga ya ani chuanin electrical engineering is zir ta mizotan hian in college a hian in seat exam nge electrical engineering bika hian kan college a chon seat pathum mi kan neya kan college shim premium kum khata hian seat pa hi kan nei thin ta computer science engineering tan hian seat pan hi an da kan vai kum khata chuan kan vai chuan mi panga kan chu zir ve thei ni ani chu kan post kan fill up vek chuan ani chuanin is zir chung zong khanin sen so tam tak te po sum le pa ya in sen kan ringa I khami achia che ishe thei lawani po khanin mitam jok te ponan shia cha kan ringa I zirna sen so
ang chi zong kha hanin zot le tai la soya har sat lo chuanin nia office structure ang chi shim shim chu Mizoram na seat anei na a hi chuan mundang ai private a han zir ngot a hi chuan tlek ni lo tlom vele de hlek ta semester year tin hian annual fee anga hian cheng singa chovel hi chu kan senga semester pani dai chuan chu ta chuan hostel te kan omani chuan hostel fee kha pek vele te nga ya mess fee ne chuan avai chuan kum khata chuan cheng sing ru chovel hi chu in sen angai semester fee le mess fee le hostel neu nen chuan pen ai tak chuanin in sen sawa chu sarkar hnuaia chuanin atam lo dewa chu wang chuanin clear tu no pangzok te po tuna changa engineer ni du te po theitok chu ale kha in lo zir chang kha ekan han du sak chewa khami bi ka kha zirna ngor chunga chuanin han soita ila in buat seina konglama te khanin han lu chhole don ta ila e tuna hianin AE in ni to a e khami AE ni tura in buat sei chhodana kha min han soi sak le ta la yeah kumsang ni som ni pathum khan kan ron zir chok kan ti to a kami nuwa tang khan the phak ang to kin mani thiam ang in dang te ron em lo khan atira chon kan zir chho mo pa har sakhom meya anwa merse te kan nei chowa experience zok te kan zo chowa tang khan zir dan pang ai takhian kan zir chho ve ta a chuan kum thum kan prepare nuwa khan tu kum sang ni som paru akhan pani thla ta ka inject ling ve ta lawa azir chung shim mi chu do thei hi ngai ve a ti combine te ani ba hen exam hi lo har ve thi ta kha huna khan thoi na nen consistent ta kan ma ni kan in thunun ve ngai a thil sang activity sang te lo om thin ta ateng khan hemi engineering line exam tu shim chuan mani thunun thiama kan zir chua atanga phalang to lo in zir chho be kha atha chumi chu apoi mo ber ka ti ani chuanin engineering e zir chung emo iron graduate to nuwa po khanin har satna te zir chung khanin e to neune te po in nei kan ringa khang I har satna to tlema zong te po ka han sei lang ve ta la nia engineering kan zu zira Mizoram kan zu chua san khan ma sabera chuan ei tura kan boi ngal ringota thil kha kan ei tur in ele in ve kha in thak to ba khan in manage nga kha hare me ma khata khan tira hi jom problem kan nei deu leka chuan class te kha han kal chowa khatiang chola ya kha chuan tonga hian kan boi ve le a khuta south lampa kan zu zira wa hian tamil tong hian bang na sai me ma ini mizo tan chuan lo har sa boxi a kami kha kan boi na nei pani na lo ni ta se ada aba ki chu azir na ngor hi chuan kan classmate te an lo fel ve thin ta kan thiam lo te kan zo ta har san na nei em lo khan kan zu zir chok ve thei sha ma chuan kan zir chuan hnuwa kan in prepare chhona po hian ai zo kan on ho a kuta kan zira hata kan om to chuan thil ti na sang de kan lo tel ve thin ta chung te kan lo puya program sang te lo ong ve thina katiang kan hun in siam hi hare me ma thil kan lo ti to chuan lekha zit le te hi a pe om thin lo a katiang kan hun in siam kha har ka ti me ma aba ki chu ki ma bi gai chuan zir na shim te kan zu zir lai le kan prepare cholai pon katlong ve pet me pathian khoi na zara har sana nei lo kha kan ti chho ve bek ani alomom hle mai thil kan zo le tu pakhat te chu hemi AE ni tur hianin exam te po ipek ve mun kan ringna we exam ipek to ti kha kan zo te tiang che karon choli matra kan ka exam chho ve chara tun hi avoi thum exam na ani itu soya khanin voi thum exam ka peto india avoi thum na in ronin ziak ling ania I voi ni exam in lo cham ve te po khan han nual ve deuh na te po inang ma omem nge han be don ve deuh te po MT khamin han soi sak le ta de la exam han pek shim mi chuan result tha han nei lo hi chuan rilu te hi lo nom lo ve thina chuan ka voi khat attempt na kha enge exam kal phung hriat na shim han ka zo exam ve top ma asan pa ta in prepare na chu ka nei chong lo wa chuan chumi hnuwa kha experience te ka lo nei chho tang khan senior te beronin
alo exam to te beronin avoin ni na khachu theitop khan pa ngai do kan gain prepare chawa ta bo khan lo tlina kala chang mai big lawa interview ade han katla lia chuan chu min huwa avoi thumna an exam chau khan ni motivation te kha alo poimo em chung te chang te chen te chang te le tong trai na a gain han chau na chang te khan motivation kha lo ve le china katianga khan klong tak khan zir chawa exam te po kha shi se na thade nei khan kan exam ve thei khan ya chuan tuna hei lo tuna kan changa thing takin pathian le chung te chung a bolom thu kan sui mo le ni chu kim tan hun ruwa ta te ne ya itan hun ruwa ta chon pathian in hlot lina dom takan chan tir cheya chonin zona pakhat kan zole lok du te chu tuna khanin interview a katla itia kami tuna AE ni tu hianin eng stage nge ipal tlang ti kha written ngor kha ni lo ti kha in sei chewa kami tling chau tu khanin eng stage nge ipal tlang ti kha han sei le ta la Mizoram Engineering Service shim hi exam kal phumi chu written interview hi ni de top maya written a hian paper mani technical paper hi pathum kan changa marksom hi pu theu chuan general English le general studies ti mark za pu ve hi kan chang boka chuan chu min no chuan interview le interview hian mark za puwa vai chuan mark zariat pu ni chu engineering service exam shima chuan kami engineer ron ni chau tura exam khanin mark zariat pu khanin mark engza chin nge tlinga an pong chin ti kha an soile tala hemi exam shim chu akuma zirte question azirte hian ai thlak dang lam thina ama kan mark kan lo mu kha an kan tlin pui lo kha exam danga chon kan lo tlin pui ve le thin ta ati kha cut off ang chi shim chu adang lam ve shet thina ma se tuna trend de hleka hi chuan engineering service tan hi chuan ke mani bridge bi ka hi chuan mark za nga tanga za mark za ru hi chu written mark za nga tanga mark za li ve hi chu written a hian hu hi chu alo ngai alo mo me kan biang na te atop lam kan lo thei don to anga chumit ma chuanin hei kan channel hi YP core te poina an lo thir thin ania engineer on la ve tu te engineering line on la kal ve tu te a chen chu an ni a antana thu cha tu te po inei kan ringa chung te po chu min han soi sapta la engineering being ngor an chuan ka chang lo mai chenga nge hlotlin na nei tu chuan ama sabera jang pathian tri a chung te thu oya time taka le khazir hi apoi mo ma kan zir lai chuan enge activities shanga in ham hloi lawa mani zir lai ngor kha thatta ka kan zira time ta kan zir kha apoi mo ma chuan chumia chuan chung te thu oi na te pathian thu oi na te kata tang khan hlotlin na hi chu lo om ka ti a ke ma chuan chuwang chuan poi mo bera chuan pathian tri a chung te thu oya nun lo man chau kha poi mo hlotlin na chan no chuan chumi chu YP ho tan a cha thei chu ne lo alo mom le mai clear to YP emo pui thing te po lo ni se kan fa te engineering line ani emo ni lo emo support kan pek thatte angai le in kan chia tu na isoi zona khanin i khang te kha nual an nual mai lo na lo fui chang te po kha i a thale in kan chia ani khang song kha kan program ron man thei te ani a zanina hun lu tak mai sengin min ron tel pui te kan som na te ingai poi mo a media sel chon thinlung takin lom thu kan shil che ni po ka lo me